Vawiin chu Ailawng ramah ram kan lei kan en a, exciting khawp mai a hei kan lo hawng lamah hianin motor in kan rawn kal a, kawng a chhe em em mai a hlauhawm ka hlau khawp mai a amaherawhchu kalkawngah hian hei Kawi kawm hi ilo awm teuh mai a, kan motor kan ti ding a kawi ah kawnga kawi lo awm kha kan chhar a nih chu tihian hei helai helai pawh hi pakhat chhar tur a awm a mahse a kawi chu awm tawh lo maithei tereuh te te chu aniang a amaherawhchu kum 50 dawn thaw kawi kawm kan hmu tawh lo thingtlangah pawh kan kal ngai tawh lo hei ah motor in a lo rap. Rap keh a hei a then chu nia hei kan en hian en teh te khian khi ta khi a lo la awm teuh mai a kawi kawi hi eng eh vine a ni lawm ni tiraw khi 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 la awm teuh mai a ih lo lo thei la chu han lawh pawh chak awm viau mai erawh chu ih hei pawh hi a lawmawm em em ka tute tan. Ka haw nang hei, inkawi bah te zirtirna tham a awm ve hei. Aw a lawmawm lutuk hei a te nain a kawm chu tha em em lo nain hei ei ka fa ka tuten an infiamna khawp a awm enteh helai te hi ah aidu te kan hmu a heng te hi ah hmun phiah a ni ta tiraw enteh helai hianin ah hei hi sap thei hna ni em sap thei tiraw hei hi ni em sap thei ni em. Chiah lo. I sap thei ni lo maw? Ani sap thei alawm. Phun ve thin ila. Hei hi i pa zawt tih ang hei sap thei ni tlatin ka hria. Ani lo. Ani lo maw sap thei? Ka va ang ve i pa ka zawt ang a kuak deuh mai anih chuan. La ve reng reng ang ram ram palai lengah hei. Saw lai helai mi kha nge ni kha helai pial tlep kha. Vai puan pho. Aw vai puan pho pial tlep saw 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 ah chuanin kan kan phei leng a hei ih a nuam ve khawp mai ah hian saw lai saw motor in min nghak a hei ah eng nge ni card card te a awm a ah nakinah motor kan thlen hunah engzat tak awm ang maw hei a then chu. A keh a a rawn chhuak a ah lak leh chu chak awm khawp mai khi la tam mai a kawi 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 khi tiraw kawi kawm khi mahse ah a lawh chi pawh a sang sang lutuk a a kaw a kawm dang tlai hmuh em helaiah hianin ui ha a nuam em nuam tlat hei kawl theih a ni nge ni sam tlang sam sam. Tlangsam. Tlangsam. Tlangsam aw tlangsam sam tlang. Hei hi pa kan zawt ang. A dang ila hmu em hei. Enteh hei aidu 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 tiraw. Hei hi. Mahse pakhat chauh awm. Aidu te pawh kan hmu teuh oi nuam a nuam tawp hei hi. Ui ha hei helai pawh hi a then chu a tla awm a mahse hei a kawi chu awm tawh lo ni hi hei chu rei deuh hmel tawh tu ten an lawm tawk tur chu hei kan hmu tho e a lawm awm lutuk hei helai hianin kawng lai hian lo tla a hei. Lo thei la chu han lawh belh chu chak awm khawp mai a amaherawh chu a sang em a lawh chi pawh a ni lo. A dang ila hmuh hei a rawn kawngah hian a rawn tla mai tih a hriat reng a. Hi te khua khawri hnim kan chet laiin kan kal thin a i lunglen thlak khawp a. Hnim hrang hrang hi kan hmuh thin kha ania tun chuanin ah kum rei tak kan hmu tawh lo hei enge te pawh maw ei he heng te pawh hi an hming te hi ka hre thin a ka hre tawh lo an hming heng ho te pawh hi ah te pawh mawi ve mahse wheat ang chu ni ve mai tho a khawp mai tho a. Tui awm lo nih hi tiraw heti thlang lampang te chu. Kan kawi kan kawi chhar chu kan han theh chhin ange. Kan duh tawk chu awm ve mai tho hei a lawmawm em. Maw in kawm thlang ah tam maw aw tinge kan hriat lo a thlam riah tih na tur kan nei sa kha oi ha oi nuam a nuam lutuk ka tu te tan kan hawn anga aw hei ha hei hi ngaw rawh tih keh na tur ang a nge a kawm hei pawh hian hei hi chu kawmin ka hawn thei a a keh sa hi chu a kawi hi la chhuak ila hetiang hian kawi hi lo la awm a ni maw eng lovah hian ramhnuaiah hian tiang hian kawi hi lo la awm tih pawh ka hre tawh lo kawi hi awm tawh lo maw ka tia a te te chu te mahse ui a lawmawm lutuk chute inkawi bah zirtirna tham chu kan neih hi nuam lutuk. Nuam tak. Kawi kawm a tha chuan a rah pawh a tha an ti a ni tiraw mahse hei a kawi a kawi kawm a hi tha vak lo mahse kan lawm tawk a tling ve chu hei tihian kawn sak ila tu te. Lawmawm ve hrim hrim nuam em a va nuam em engzat nge pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm pakhat sawm pahnih pathum sawm pali sawm panga sawm paruk sawm pasarih sawmkua sawmhnih pakhat 24 nuam lutuk nuam lutuk hei hi chu a kawm chawpin a kawm chawpin a awm dan ka ka hmuh duh a ka tute an hawm ang kan ban lawm e aw tiraw Awle khati zawng kha tuna tan chuan lo ni leh se. Ka lawm em em e. Thank you. God bless.